Pasalțha Rualkhuma Bung somni palina khwa alovara Rualkhuma te chuan an thlen in an pan ngala an thlen in te pon lo tho to a pidawi chuan e khai in varon ho ma ve o in mu hil thei meu na nge alo ti bor bora thangshima chuan kapi heiral bilahi khwal khwala kal chuak lo ti taka amang chhelu tuka bungbu te namua achang le anu puye mo minti ni turani minnu pui chei mai te atuma mangpui te po mangrum rumang kan mual pho mai donin kan sia a kan veng taringo talom nuidu haulo chuan a hanti a ral bilarun lutuk chuan thangshima churum takhian a han mela ma se adang du bik lo kapi ni zan chu mutmu twa tui chi kan ni hleinem azan ria chu ete kha ilo hmu em a e hnem tu ru zia kha zan muthuna aron thokta le zolbuk valwal te mudre chep chop nuwa among lama changin bonga butir ta ula zolbuk chunga sajuthi ui a omta emoti mai turin min namrum rum maya lom le tui taka muthil chu har takani a hanti le ta piral do liani chuan nuikur kurpa hian e khai mutui chi in ni haulo chu zolbuk in loingam to lawang a hanti fiama Rualkhuma chuan minron zui ve kher hi chu o keima khan kal ta hle leila thamai tur a hanti fiama thangshima chuan aningot mai ralbil tuk chuan eizo a kan ho san dai don nia alo ti a pidawi chuan e in she thiam te u in local ta sa tu ma in thla thlam lova in ti niang chu a hanti a an nui kur hloma an dip te puyan la a Rualkhuma chuan kapi daya kan han chuak lokange kha tuk chuan in la chuang kai lo boka tuk chuan chu lal in lama kan ei don ania thlak kep kan ngai love ti in an chuak zui ta ngala an kal zela thing tuai mar thazet zet omna an thlen chuan an han sat zungzunga in pakhat dai tur chu an sat nga tawata in lama an pu ho ngala in an thlen chuan pidawi chuan e kha eng tur nge ni alo ti chula Rualkhuma chuan kapi in hi kan han thom tha ange ti in thing an sa thiar tur chuan an kal zui le ta a voili cheu an kal chuan in pakhat dai zan tur chu kota chuan an tung ta dul maya lal in lampanin tuk chuan ei turin an kala sangal sa thau tak mai tuang cha nen chuan tuk chuan chu puar na lin an han eya anei zo chuan vaibel zuk chung an han thu khomwanga parpui le Rualkhuma chu mitmengin anin de sar renga vaibel an zuk zo chuan an thlen in lampanin an hole ta a in an thlen chuan pidawi chuan in varon lang le rang ve tuk chuan in ei puar ngam meu na nge alo ti chula ralbila chuan khap ngai khopin a lom chon ei alo ti wata an nui dardara an dip te puila in ruale mau sa turin an chuak zui le ngala chonulama in chung tur di omna pidawi chu an zota di satin an chuak le a ni khathil thua in sakna man ruwa chu an nga man ta veka zanja an ei zo chuan zolbuk lama an loi le ta a wal upa ton daya chuan Rualkhum kan lal fanu in lal in ale nge turin min cha chewani a hanti a Rualkhuma chuan lal fanu mewin min som si chuan kan hnial ngam nang le a hanti a wal upa ton daya chuan kan lal fanu hi fel khopasin anun te la hi angil bok nen han leng mol te u ati a Rualkhuma chuan kan tumanyang chu ti in anui varvara an chian thum chuan zolbuk an chhuah sana thangshima chuan Rualkhum keini chu kan thlen in lama kan vakalange ralbila hian pidawi kha be seiru riau mai nang hlai pa in kavakal puyange a hanti a thangshima hnung chu ari oka chong theilu tuk mai ralbila chuan a hanti zuya Rualkhuma chuan khai inin hmu sakhi nge naktuk lam hna kan ol sampha don ani mai lom alo ti a Rualkhuma chu lal in lampanin aliam zui ngala a thlen chuan lu a handil phota parpui chuan lo lu dro ti in alo chang thuaya Rualkhuma chu alo nui se in khongai thian te a hanti a Rualkhuma chuan
ti turtul an neya thlen in lama an phei masata ni kha ti in chunga chuan a lut zui ngala lalngur lian a chuan kha ilo lang le du mo chemte nen khan va in kom le to u alo ti thuaya lalngur lian a hian Rualkhuma hi pathloi ti shema se afanu adu ve ni phot chuan afanu in amu ma hawa changa a chilani awangin ani aya du mak pa hi anei chuang lawa afanu po pasal nei ruala ni ve to reng bok nen a khwa khir du lem lawani thang shimate chian dun po ti pa in nang chu an hlai mual muala pidavi ho chuan an nui le hak china Rualkhuma le parpui po ama zana anomna chuan an thuduna Rualkhuma chuan parpui keini hi maktak main ataka inshiat na hau lovin ton mangrama kan lo inshia ani ber hi a hanti a parpui chuan ukhum imu manga chuan engtin nge min hmu ve reng a hanti a Rualkhuma chuan manglama a hmu dan te chu a shil ve ta a mak hi anti dun tak zeta Rualkhuma bok chuan parpui amakani tiro ti pa chuan parpui chu an thut nai sawa ukhum amakhi ka ti tak zetani ti in sum man lek lo hian karil ru zong hi nei vek to asin nupuya min nei du ngem a han ti phut maya a mai chu zakti sha tak hian a han hup ngota Rualkhuma chuan parpui chu kwa pa in kayakara nupui sun to fa pahni nei hi nanglal fanu in ngai tlom le mi te lainat na nga mi du omna zong nei tu hian min nei du zok do nem ni a hanti a parpui chuan a kut chula thla in Rualkhuma chu chiang tak hian a han ena ukhum kang munlal fapa pasalçha tlang tin thang chuak zai dam le chapolo midang te ta na in nga na le mitinin an nel chuta chapa mi patam tak nei zo lo mel thatna tin reng nei tu hi keilung leng nal fanu ve mai hian kaphulo hlia azok che asin ti in Rualkhuma oma chuan han be na pa Rualkhuma chuan chuti em chu kani lo hi kafa te nen min nei du ani phot chuan keipon nang aya du le hmangai ka nei chuang lawang nupui han nei le po hi ka she zo to ani a hanti a parpui chuan ukhum ifa te po kafa ti anni anga tinge nupui nei le hi I hlau a hanti no na pa Rualkhuma chuan ka chan le mai chi ka hlawani nang le zel chu chan chi ka du to lawani a hanti chuai raya parpui chuan min chan don to hleinem keipon ka kalsan phal ngai lawang che a hanti a Rualkhuma chuan min kalsan don lo chuan ka nei nge yang che ti in parpui chu an kwa a parpui chu lom ti sha tak hian anui san sana min nei don mo keipon ka hmangai lutuk chi a ka nei nge yang che kalsan chi hi ka phal to lo hei chen itan kalau in vong thiang hlima mangmai ma ni se manglama email ka hmu atang khan ka pasal ini huntur hi kalau nga krenga sin a hanti a nge tak chuan an in po a parpui chu a khur dera Rualkhuma chuan dwa tak hian a chul hewa ukhum in local don ti kha ka shia a kamanga hian kan local don e phula khan mi lo ngak ro o iron ti sin kalo ngak ta char chi a oi amakani ka hmuta ngei chi a ka hmu tum ang cha che in email al tha a apa shak box si kalom zia kha o tuna chuan ka hmangai berkyanga thlamuang takin ka omta si a hanti a Rualkhuma chuan parpui lua chul heu pa chuan parpui zin chwa ka chak na chan po hi nang nge hi ini hi a hanti a leng hon ar alo khwang ta al ala Rualkhuma chu lal ina tangina chwa ka zolbuk apan ve ta ngala lal upa ho po an chin zui ve ta a Rualkhuma ho nu chuan parpui chu apa bula kal fatin lalngur lian na chuan chemte enge ni ta khai va hlim mel ve ti ina lo chhon thua ya parpui chuan kapa I a hanti man chi a apa chuan Rualkhuma chuan a iai bik lawang che ti ka shalom ani bula chuan ka fanu hi thlamuang takin ka thla thei nge yang alo ti khala parpui chuan
kapa hi a ka soite po ngak vela ti in apa chu han ko a lalngur lian nu pui sai doli chuan nui ar hian anila take chemte ipa hi swal e mai mutsanda iro alo tia an nui tlang hak haka zan chu an muta a Rualkhuma po zolbuk athenga achiante anlo la omlova chuti mek lai chuan achiante pahni chuan zolbuk po bel chu an ron bo liam ve chia enge mosoi nan ti a Rualkhuma ti reng le athu soite athil sha ziate chu makan ti a fing an ti in an ngai sang ve tak zetani zanalo le rei chuan an puan hlapte chu pot pharin zolbuk chhuata chuan an muta hloma piral do liani te inbula chuan khowa rualin Rualkhuma te chuan in thar an rel tan ngala una mel hai hun vela chuan lwa thein an zo tamaya piral do chu alom hle maya afanurin tlingi chuan kanu kan mi khwal te hi an lo thleng lawang ti ka van hlau em ti in Rualkhuma te chian ho chu athiam dan angin lom thu shil ve mol mola pidawi chuan aningot mai ti chuan furpui ma chon po ni ila midang in kan ngai to big lawang taite pa ilo mu ve em ti in han in su zui le fapa afapa ngam to na chuan kanu enga ti ngei cha in thar kan nei hi nuam to asin kapui tlin huna chuan kan mi khwal ti ang hi kani ve ang atilang langa chu zan chu pidawi te in chunga chuan hlimna in thla azara Rualkhuma te chian ho po chuan nuaman ti in an hlimpui ve tak zetani zanjia an eit lai de bok ne zolbuk lama kai lovin lal in lam chu an pantlang ta ngala lal fanu ngur nun pari te nen chuan lim takin an in koma zana lo rei hnu chuan khamlo tak chungin Rualkhuma te chian thum chu zolbuk ariak turin chin zai an rel vele ta a lungleng khwa chu tukdang ang bokin nula tui choi te chu tui khur ko nga anin pel sap to a parpui tui choi po tui thahnem tak phur hian aron ho ve me ka Rualkhuma te zolbuk riak ho chian ho nen an han in pu chuan thangshima chuan parpui kha tuk in chu iwa ma vele alo ti wata parpui chuan ni heivo in lam chu chian nu herpui nen thingphur kan tuma kan han in ma khwa ani hi ti pa chuan Rualkhuma chu no tak hian amela Rualkhuma chuan chu khoilam muala nge phurin tum a han ti a parpui chuan tlongkong muala khwan kan phurang thingro hwal sa kan neya ti in han nui le se ya Rualkhuma chuan ole ti chavina changa tuk chuan ei tui tia anin chen nuwa anin kalsan ta hloma in belem lo chuan an thlen in laman pan zui moka ral bila chuan Rualkhum nang hi iwa nei bik te nula mel tha hian an zarbuai che hi ni ringota kanu puite hi ka chan ve ang ti anya ka hlau pathloi leng le ni ma ila du tu kan mu ve to don ter si lo kan nu thang pui po hi isaka sa ka hle chin wang chawani ka nei thei ve sham ni thu tak deuh tak chuan han ti du a Rualkhuma chuan ral bila mai chin hi o nu pachang chen te chu fiam thu pon soi to su ka chian te chunga thleng tura tan po hian ka du lawani rin ai na lo na dai asin mi te chuan pasaltha min lo ti ve po ni ma ni nu pui hmangai em kan chan kha chu ka pachan lo zia kha ka wa han che chiang em nu pui nei le po hi ka she pha zo vek to asin a han ti a an thlen in chu an thleng chop chil ngal chu ani maya thudang choi le to chuang lo chuan an thlen ina chuan an luta tuk chuan an ezo chuan Rualkhuma chuan kapi heivo in chu sapelin kan han chua ka nge ti in an in siam ngal soka pidawi chuan ni han te chuak to u sangal in ron kap don nia a han ti a thangshima chuan kapi hei pasal tha kan nei lom akuta hmuya nia a han ti a an nui hama anin siam zo chuan kot chua lampanin an liam ngala Rualkhuma aril ruwa chuan parpui te hi an kal tongem o atiru wangwanga vudur laya chuan an hnu a hmutalawa chola rota kot chua chuan an thu chola vaibel beng khat an zuk zo don chuan parpui le achian nu chu kot chua chuan an ron lang ve ta hlol maya parpui chuan nui ver hiam kha khoi lam nge ni don le ram chwa in tumaniang mo aron ti a
ral bila chuan hei kan Rualkhuma hian in thingphurna a zuyang u atia kan lo ngak chewani hi alo ti vata parpui chuan in pephot te chuan in bulakal te chu kan chak birania lom tiro thian nu ti pa chuan anui har hara herpui chuan ni e kan som she mai chewani hi a han ti a heripo hi mel chha ani lova mai bial lam deuh ombor ko la le pian thiam takhi ani rewa lalfanu parpui hi a mel tha e ma a hlia zawk mai po a an khonula mel tha fel box si in leng chuang kai po nei hnem thei takani Rualkhuma chuan ral bila hian thingfom sak cheu atum kha tiru ikalang u a han tia an nui ham hama ral bila chuan Rualkhuma chu han mel thip ngal ngiala Rualkhuma la chuan a mulo dertlat mai si an kal chhun zom tamuk mopa an thing ro hwal na mun an thlenga Rualkhuma chuan e khai fa thing ani reng mai tua po atlo don hi a han ti a parpui chuan tiru helai mun faila ya hian i thu chol potang u a han ti a apuan belcha chu a han pha ngala herpui chuan ni e ti in apuan chu a pha ve boka Rualkhuma le parpui chu an thu duna herpui puan pha chuan thangshima le ral bila chuan herpui kar che in an thu thunga an thian za ho chuan fiam thu an thwa an nui dar dara herpui po chuan nuam ati ve hle maya han ni dai dakin parpui nen chuan an lo nui thlora dul thwarna ora an nui nu chuan Rualkhuma chuan e khai ti chuan kan nula ten tlai lu tukange ral bil thingro chu han tan sak to ta che a han ti a ral bila chuan ni e mole khonge lengi man tuak ei zo zela hian nula mel tha pahni thingphur tur chu kan fom pawaniang chu a han ti a thingro lam chu apan ngala Rualkhuma le thangshima chuan an lo nui na samaya ral bila chuan chen chung hian min lo nui vel su u nupuya ka hon ve don ti sheta che u a han ti a an nui chu azatlang nganganyang an nui boka ral bila chu an pui ve ta a ol samte hian an fom nga wata Rualkhuma chuan parpui naktuk lam hian hwal ngo pan kan tuma a han ti a parpui chuan engthila nge ni ngai a han ti a Rualkhuma chuan heta rin a in kan cham rei ta si a khwa po kan fang hnem thei don talawani hwal ngo kan lu tanga mualung thu tangin ta chi pa sate ek lut lavin kan kholam kan ho tu ang chu kan ti devani a han ti a parpui chulungai mel hi apu deva nya kan phwa azan thadlek ria in tum kha anya pidawite in sak talanga komna hun che u kan neya kapale nula tlangwal te hian an fakte chewanya kan khwa in ana chang kan share lo minron ko mu ani a han ti a thangshima chuan keinin ana chang kan share lo kan Rualkhuma hian rotlat hek mole ma se hei ke ma ni lei hi alom zok kan ni ma in ka sia mei thai le pachia te pui hi a hlokna kan tel zoma ani hi alo ti wata parpui le herpui chuan Rualkhuma chungai sang tak hian an han mela herpui chuan kan lal le tlangwal te in ron tlom de rani kan mi khwal to te a chuan nu ma min hnu chha chaber in ni e a han ti a parpui chuan zan in chu in lo len ka be sayang chu naktu ka in kaldon chuan a han ti le a Rualkhuma chuan nya kan lo tum don nia ti ina changa parpui mit nen chuan an mit chu in det sar renga parpui chuan chan nu tiro an ram chhuana kan ti tlai do ne ti in an phurti an thon ngala an kalyam nu chuan sapel turin an kalzui ve ngala ngo an luta sahnu chu lo chiar dapa silai puana lam in pan maya ti in an pathum chuan in zui lovin an kal shang ta a reipo an kal chan ma chuan silai puak zui thora Rualkhuma chuan thangshima ti a shengal maya apan wata awathlen chuan sangal sumli ai chuan te lawang ti tur chunga hian ake alo ngata vaibel alo pak khutal tala Rualkhuma local po chu she om po hian a lang du lawa alo in ti thei khum fiam vela abula thlen po chuan vanlam hoi hian vaibel a pet khuhlat hlata adak ar maya Rualkhuma run lutuk chuan sadai ek chu ala a amonga chuan han vombe thora thangshima chuan
khai tu nge min voma sangal kap tu kani hi vom thiang lobi vom ti shedange ti in a omdan ngai chuan a han omzui le a ral bila po aron thleng hala thangshima khosa zia chuan anui boma hol ke a anui ta ngek ngeka Rualkhuma po in sum zo lo thangshima po an vai nui le ta chiama thangshima chuan ka kalphei kha khilai le khi alo nor ang tor tora ka kap ta ngal maya ti in asaka chanchin chu a han soya sangal sa chu an phoklok hloka ngalpui hi alo ni a athau em le ngala an lom tlang kher mai an chanzo chuan an ho ta ngala ho ko nga ral bila chuan thangshim pidawi sadu ber I hon saksi a ani la hi lanu valai veo boknen zan in chu zolbuk area ve phaldon hau lo mai a hanti a Rualkhuma chuan nui suk suk pa hian ni e keipo chu chu karin dan chi ani alo ti wata thangshima chuan keipo kalo ring ru dewa zan in chu kan in anglo deuh don ani mai lom alo ti fiama nui bok bok pa chuan kot chhu an thlenga lado po cham lem lovin khwa chu an lut ta a thlen in an thlen chuan pidawi lom lutuk chu lo phul luta sangal sa ka e chak na rei to zia hi athau em le ngala hetia cha anga piang in lo hon the don chuan om ve reng to mai te u ti in a chiao luta alom ti hi a mela po hria thlia hlia ani sangal sa chu an chan zung zunga sachi an da hnu chuan an then om te chu an hle diat boka rap chunga chuan sangal sa chu an rep tlar dul maya pidawi chuan o inzara sa hi kan ringa in thar kan nei boka in lo zin lawang ti hi kawa han hlau em ti in loma wang chuan amit tuya nam para zanria te an ei zo hnu chuan lal in lampanin an pen chuak ta a lal in an thlen chuan lal sachia chu an pe a lal ngur liana chu alo lom thiam kher maya lalpa chuan inzara sangal sa thau takan me le theidon ani hi naktuk lama mo ho chu injil ruk tak ni hei ka khwa in lo thlenga ka khwa le tuitan thil thamin hnut chia saka kami puite ai o in lom thu ka shil chewani a hanti dapa Rualkhuma chuan lalpa naktuk lama I khwa chwa san chu kan tum nge ya khodang kan la tlu kwa lang chu kan tia keini po min lo mi khwal dana hian kan lom tak zeta sin a hanti a lalpa chuan ani tak mo khodang in tlo kwal na in film khurviau donya chemte te nen hlim takin va in kom le to u nui sung pa hian hanti a parpui te nen po chuan an kal sang ta ngala thangshima le ral bila chuan lalin afanu adwat zia le arin tok zia chumak an tiru kher maya lalle patam takhian an fanu te hetiang hian an thla falin an ringam kher lawang le amoi tok an nui ho bak nuwa ral bil le thangshima chuan serevil chuan lamin Rualkhuma chu an chin san ta a chian ten chua fel hnu chuan Rualkhuma chuan parpui kangai don tak zet chiani a hanti a parpui chuan ke hian a sin ngai don cheni ukhum kanu le pa te nen kan lo soi ho to a an ni pon ka nei chi an rem ti thlapa sin a hanti a Rualkhuma chuan keya kara pathloi min nei du hi kalom tak zeta sin inu le pa te chuan ka palai te rem thuro thun pui mol te se a hanti a ukhum khwanun min venga nga harsat na thleng lo tura nga yang zinkwal re su o chuan ipalai mel mu wat kalo be seang a hanti no le na pa Rualkhuma chuan aranglamin karantir watang ti in han ko a parpui chu Rualkhuma oma chuan a be thapa engemo an soya lenghon ar alo khwang ta al ala inning lo te ma se mangtha o ti atul le si parpui chuan sum mun thlenga thla a ukhum film khurvia wang che o ti pa in na thial na afun vai lo te lian tak hi a han rol ru ka Rualkhuma chuan parpui kavazurei don ve o kalo film khurvia don nya ti in akal san zui ta a zolbuk lama chuan aliam zui ve ta ngala zolbuk a chuan wal upa te le pasalçha te chu an lo la ti lai laya thangshima chuan alo mu ve le Rualkhuma chu lo ko wata thangshima bula lo thlen chuan hei ti lo ngai thlave te mualung thu khwa a khopal a omani ome
an khotang wal san thazet mai hi ani oma khwa wangin apal tlufawa apal tluk ma hian tharum thoin a chechiam zel ani ome mihring chu khoilo na a an ralvul a vo thlupeng phung zel ni in an soya an pasal tha te chuan dan be tum thin ma se a chakin han ter pha an om silo mihring ba ngai nge chi rual ani lawan ti hial maya anun lak sak em chu ni in an che box silo an khwa chu ati buai om ti e alo ti a Rualkhuma beng chu a ver ta zar mai chuti lai chuan pasal tha bwal changa chuan chu mai ani nang zana tual sumsu in an kholai afang thinun la tile zel o masin mole nuna wan ral chevia wani ome a han tile a Rualkhuma chuan apa thu soite an khonula mel tha tual sumsu a chan chwa tak dan te chu angai to neu newa engma chu soi velem lo na a amit meng chiang takalo en tu chu omse a thin rim mit meng chu an hlau hial ta ve ang aril ru chuan ngoi takro kan local dona lom a han ki sapa emo an soile nu chuan wal upa te an ho a zolbuk wal rual te chuan an puan an pot phar ngala an hnar zui bor hloma bung som ni palina atop ta e